GCD and LCM of polynomials. Hi class 9 chapter 8 niya. GCD kan ti chu greatest common divisor tina niya. Anoi kan muang hian GCD chu number emo polynomial emo divide thei tu common lian ber soina ni. Common om lo chuan GCD tan hian 1 lakh tur ni. GCD le HCF hi thilin angrang ania. Soidan rang sian niya. Class 10 a chuan HCF tin ainda aom zian anga azondan point ang vek ti ka riat sa turani nagina number kan chakanga ani lo pan polynomial te kan chakanga chiang jogin kan la soi fia donani adot le chuan LCM lewen le taila LCM chu lowest common multiple tinania LCM chu number emo polynomial emo ten undivide thei te ber soinania multiple kan ti chuan number ina a divide thei ho true multiples chu 4 te 6 te 8 te khatinga a time sami ho kasoina khania multiple kan ti ra chuan a sem thei ho a divide thei ho ti na kha ani LCM hian formula ania polynomial pahnih te LCM zon don chuan anwe formula kan hmu hi man theya chu LCM equal to px into qx divided by HCF ti ani px le qx te hi polynomial ayo tu an nia equation a polynomial binon penga khangkha an mingatan px te qx te kan lo vu don ani chuan hnuai kan hmuang hian formula hi polynomial pahnih aya tamte LCM zon nana man theilo ti hriat reng tur equation a khan polynomial pathum emo pali emo telawam ta sela heta kan formula hmu hi man theilowa polynomial pahnih te LCM zon don chawin formula hi kan hmang thin don ani tin formula mang kherlo po hian a zon theya formula hi man nge tur ani chonglo ti ka hriat bok tur ani GCD lak dona hriat tur te pakhatna number emo polynomial emo chu factorize zel tur factorize chu chapter 7 a kan zir to a kan polynomial ne theka kan factorize ma sa zel don ani ti chu kan factorize nuwa common lo omanga common jinga power nei tlem ber kha HCF at GCD tan hian lak thin tur ani chuan kan chin chereng tur pakhat chu common value chu GCD tan hian lak mi lo tur ani adot le chuan LCM lak dona hriat tur te pakhatna number emo polynomial emo te chu factorize zel tur ama kan soizo je khania ti chuan kan factorize nuwa chuan common jinga power nei tam ber khalak ve thung tur ani GCD a kha chuan common jinga power nei tlem ber kan la a LCM a chuan common jinga power nei tam ber lak tur ti khalo chin chile taila chuan a to bera common value po common lak nuwa LCM tan lak tel tho tur ani GCD a kha chuan common value chu lak mi lo tur kan tia LCM a ve thung chuan common jinga power nei tam ber kan lak nuwa khan common value po kha lak le tho tur ti kha hriat reng tur ani example pakhat lawen taila find the GCD and LCM of 20x power 4 y power 5 and 15x cube y power 6 z ti kan hmuwa ta hian polynomial pahnih min pe a chung mi te chu polynomial chu 20x 4 y 5 le 15x cube y 6 z te hian ni ti chuan solution lo en taila solution a chuan let px equal to 20x 4 y 5 and qx equal to 15x cube y 6 z kan da a chan chu equation a kan polynomial te kha ming an nei lowa px le qx ti hi chu kan phuat chop sakani chona than khata chuan p te g te h te an manga kha chu du dan dan ania chuan px equal to 20x 4 y 5 ti pia hian 2 square into 5 x 4 y 5 kan hmuwa 2 square into 5 lo chhuat dan chu 20 hi prime factor kan an la hi chu kan thiam tur angai taila prime factor kan la khan 2 pahnih le 5 pakhat alo omta a factor a ti chuan 2 pahnih ni wangin 2 square kan da chuan 5 pakhat chaw ma wangin 5 kan la le a variable x4 le y5 chu anga yangin kan jiak le phot ani
hetia 20 aya 2 square into 5 kan da hi factorize chu ni mai a factor in kan da ti na ni factorize chu chuan chungami ang chen qx kan han la le a qx chuan 15 x cube y 6 z atluka chuan 15 ni kan a prime factor kan lak chuan 3 le 5 alo chuaka power nei ve to lawanga chuan a variable chin chunga in kan lata chuan HCF kan lata ni therefore HCF equal to kan tinga px le qx hingun de kan en chuan 2 square a common lo 2 square p a oma q a om velo chu ting bakin 3 hi a common lo ti kan thria ni qx a 3 a oma px a om velo common tur chuan anam ve ve nga ya chu kan en zel chuan 5 hi px a oma qx a po oma chu wangin 5 hi common ti na ni ya 5 om ve ve aya pakhat kan la tha a chuan variable atangin power tlem berlak tur kan tia ek achunga hian x4 a oma a hnuai x cube a oma a tlem zok x cube kan la a chuan y a hian y5 achunga kan neya a hnuai y6 kan neya chuan a tlem zok y5 kan la le ta ni chuan kan HCF chu 5x cube y5 alo ni ta a chuan LCM a chuan common kan la photanga common lo po lak le tur kan tia 5 a common ti kan thria a 5 common atangin 5 pakhat kan la into kan tia common velo px atangin 2 square kan la tha chuan qx atangin 3 kan la le a chuan kha LCM lak dan ania number b ka chuan variable lam kan en le chuan px a x a oma qx a po x a oma chuan LCM a chuan power tam berlak tur kan tia x4 le x cube atang hian x4 zok kan la a chuan y5 le y6 atangin power nei tam zok y6 kan la le LCM atan chimi nuwa common velo z hi kan la thawani z hi qx a oma maro chu px a om velowa maro chu heta alak dan tur kan soya khan LCM a chuan common velo po hi common kan lak zo to nuwa lak tur kan ti wangin z hi LCM a kan la tel le tani ti chuan number chin hi kan multiply a 2 square chu 4 ani wangin 5 into 4 ti natlukania 5 into 4 chu 20 nenga 20 into 3 chu 60 lo chuak ta chuan 60 x4 y6 z hi kan LCM lo ni ta ni hi GCD le LCM lak tan tur ani atir lama kan soyang khan HCF ti le GCD thilin ang rang an neya class 10 a chuan HCF tin kan zir dona ti dai nang rang thosin tuna pa hian GCD ti tura HCF tin kan lo chupala helai lo boy pha lo ula HCF ti ka jiana hian GCD ti ji turani formula manga LCM zandan kha lewan le photila achunga kan cho thoha kan lamang dona LCM formula khan px into qx divided by HCF ti nia chuan px kan ti chu kan factorize to nuwa px ina tluk khanianga gx po qx po chu tiang bakin chuan px aya 2 square into 5 x power 4 y power 5 kan la into 3 into 5 x cube y power 6 z hi qx luk pui khania chana noya HCF kan lak 5x cube y5 kan da ta ti chuan numerator le denominator achunglam le noilam kan cancel ta 5 le 5 an cancel thaya x cube le x cube ten cancel thaya y power 5 le y power 5 an cancel boka ti chuan achungala bang song kan multiply nga 60x4 y6z ki LCM alo chuak don ni formula mang hian alcham takina zan thei rolin formula man kherlo po apoilawa formula mang lawa kan cho thiam point a thaya me mani